man lai hian in rang an ti mai hi a awma tlom te a lei thei ania wangin Jack le Vanessa te nu pa chuan an leita ani Vanessa chu raipur ul mai fanei trap to ania step up po mania akal thei to lo awangin Jack chuan apom pur thin athai boy ngal khom mai chutia anin son lu lai chuan Peter mel chetak mai hian tukvera tangin alo thlir renga zanlama chuan an bungra pek te chu hongin anin rem fel ngal chara an buai dun hle in chung til khata chuan fei ang tak khonwar hun na hlui to takhi Jack chuan a char chuaka enga tan man tur nge ti hrelowa an khoi kwal vel lai chuan aron trek chuai mai an nu pa chuan an phuna sa hle chutia gi ai taka anom lai chuan an thabar na bel cha turin tukvera mi pakhathi alo ding runa beise lo deuh thilan ton ta ka chuan an sarak ta chiam mai ani Vanessa phei chuan a en ngam lok lo tukvera tang chuan an ma ni lo bi thatu chu aron luta an thenom pa alo ni reng mai chu pa ming chu Fresnel ni in anin buloka alo khosave a an veng hoin in rang tia an soi thin Jack atenu pa in an ron lua lut tamai chu engtin nge an oma har satna te an to kem ti ngai chang turin aron chuang kai alo ni Fresnel chuan buena an to phot chuan in thlasung haulova kovat turin acha reivak lawa chuan atrin san le ngal Sebastian le Padrigo te exer lalai aron langa anni pani hi an loina ko shana chuan father anni ome Jack an ha ano molmol lai chuan Vanessa in bathroom parda phena tang hian engemoni hi aron soi zuwa thrina Jack a chuan thildangan ti san le loknu chuan an bathroom dar thalanga Vanessa in lovin ama Peter bum ro deuh kha aron lang le ta thut mai chu vele Jack a chuan ngai thatlo na lian taka nei ta fia ngai tumin avapan nai thema chungrela zam ru tak si in parda chuan keu ta thut mai le maktak main tu ma an lo om lo chuin chunga chuan thil mak tak a thleng chho zela Vanessa chuan brush hriam tak mang hian akut chu alo not thi zoya nati mel po pumia lo le ngal akut te chu thisanin abual khat zo vek to a chuta alanui war zui a thisen te chuan fop vela a che dana boro so thle mai Jack chuan khonwar hun na feiang tak chu siam that tumin an beile ngiala amai ro chu ala hlotling chuang lo chuti lai chuan Vanessa chuan ice tea aron pea atuka a unau nu lo kaltur thule pui thu na lam chi in chung then thiang hlim na tur aron ti tur thu a soi ngala akal liam nu chuan Jack chuan ice tea chu an in gotale a chak le rang kher mai thing pui ni lovin rong noina na an man thin thinner zo khi alo nia Vanessa chuan ati pal thu le poyati thu aron soi le ringota Jack chuan an nu om dan tik talo tlat mai chu mak atin angai po a thato lo tak zet ani anin chu a hrang ngei ni in aring ve ta a chutia thabar dewa om lai tak chuan an thenom pa Fresnel aron lang le thut ron beiden thei fia boxi an tre dun le ta chiama Jack chuan Vanessa nena an chunga thil thlang srang te chu soin engkim a hril tavek ani anin lengpa ho nu chuan room chung chu an fang kwal vela thingrem pakhathi a char chuak le ta thil thalo tak alo thlen bel le nge yarina wang chuan alhau thong le zual to hle mai chumi nu chuan muzal turin khumlam apan ta a reilo te a ching man sek tin apuan sin noya chuan thil engemaw hi aron wak luta Jack chuan an nu emotin alo do ve mai bok
amai ro chu reilo te a Vanessa ai ani lo tia sha chuak rang taka fire extinguisher chu chuin chu Peter bum ro deuh mai chu an chu thluta top maya a chhuna bawk aniang Peter chu a thi der mai chuti lai chuan an thom hria in Vanessa chu manmo tak khian aron tlan luta chu Peter chu amar phu an han chaka alo to lo jeka chu tual that tu anita der mai police in an hriat chhualo nan aruang chu anin hnunga an phum dun ta ani chuti lai chuan Vanessa chu trong mak deuh deuh hian a trong deuh bual bual renga an ui te chu trong mak deuh deuh hian a bia a jeka chu a hril hai khop mai atuka chuan an nu nau pai chu check up turin clinic an pana doctor ero aron thleng thei mai lo nakin dewa chuan exer lak na thum hno nen doctor chu aron in thuam deuh tanga dam lo nga ya awma wang chuan ngai dam adil mol bok chuti lai chuan jeka chuan phone call adong Fresnel chuan ron bia in police officer panin anzon thu aron hril tamau mai jeka chuan chung police te chu lotir hole phot turin a hrila anin entir zo hnuwa thilom dan dik tak a che pakaya hrilvek a in tiam ani chutia anin biak lai chuan doctor chuan annu chu medical room a alu puya reivak lawa chuan an check up chu zowin Vanessa chuan doctor chu lom thu hril molmol pa hian room aron chua santa ani jeka chuan doctor chu muve shim ka due tia a room pan lai chuan Vanessa chuan alo khapa chuan lam engemaw siam tatlat mai jeka ero chuan annu thu chu ngai thlovin alut luita room kong kharan hong che chu abei seilo em thil lawa muta Vanessa chuan an doctor chu alo soi salum dai hi alo nia chu mai po du tok lovin banga alo la khai zui jeka chuan man mo taka kong khar chu kharin annu chu atlan ho puita ani inan thlen hnu chuan police pani te kha an lo lang le ta Peter pakhatin lom thu a hril du chewani nui sang chung hian an ron ti tamai an bang bo hle chu Peter chu an han en chianga ahma zana an tha tak nu kha lo ni renga Peter chuan jeka chu kwa pa in lom thu ala hril zui an nu pa chuan an chunga thil thleng te chu mak ti tak khian an soi zuya police officer pani te chu doctor clinica kalin atual thi dan chuan chui tran ta a chuti lai chuan Father Sebastian le Rodrigo te po an ron lang ve bok doctor thi dana chuan thil fel hlel engemaw tak oma an hriat thu soin mihring ti ni thein an hrelowa supernatural lam ani an rin zawk ma thu an soi ani chumi hnu chuan restaurant a cholin supernatural lam thilba ka Janso Mizo movie channel mu na man ti zia ta chu an soi chhun zoma zana lo ni ta jeka chuan uibo riang takhi room atanga lo chuaka hretatlat mai an en fia hnu chuan chu thom lo chuana chu ui ni lovin annu Vanessa izok alo ni ranga atuka po chuan Vanessa chuan sahring fricha anda chu alongin alo keile borbor mai ani jeka chuan thilom dan mu chuan ngai zam thei chi ni point a hretalova arang theyang bera psychiatrist panpui atumta ani Vanessa ero chuan alo du haulo annu kalliam hnu chuan karen ron thim le tangla la man mu dewin MCB om na room apanta ani achiat na lai ni oma arin te chuan chui zunga chutia mangang le lau thong a om lai chuan Fresnel bokharon lang le thut jeka chu a phuchiang le kher mai thenom maksak ve deuh chuani an chunga thil thleng mek chu jeka chuan a hril le ngal mola an nu room atanga uibo riang taka hriat dante a soi lai chuan Fresnel chuan an venga hian ui thlasang om thu a hril ta ni jeka chuan engtin nge ui thlasang ani ti hriat tin an zot le ta Fresnel chuan uibo ri hi zantin kan hra thina a ekero engma hmu tur a om ngai lo alo ti sam le ta chumi hnu chuan restaurant a kalin ti ti khochang an va soi chhun zom le ta ani an ron hole hnu chuan
bathroom atanga rimak tak ron chuak chu hria in thom dim takin an pan hnaya parda an keu thut chu anu puya unaw nu Marjorie alo ni reng mai mi in buala ya va phok ngot chu a in thiam lo hle mai chumi nu chuan Marjorie hoin an in chung then thiang hlim na hun ser chu an hmang tan ta a chuti lai chuan electrician pakhat thi aron tel ve bok ursun dewa hunan man lai chuan an in chu nasa takin naron nging ta dur mai le an hlaulu tuk chu man mo bakleng in an tlan chuak ta veka pon an va thlen chuan engkim mai chu alo pa ngai vek boxi in chung an han lut le a lir ning bok chuan nasa takin aron soi chun zom le engma ati tak tak thei tak lo wang chuan electrician beidong chuan a ho san taringota anu dewa chuan fresnel ina an vai in an pheya chun thingpui in pa in an vati ti ta ani chuti lai chuan police officer pani te kha an ron lang le hlol mai Vanessa i doctor thi dan kha an lo la chui ve zela je ka tenu pa chu doctor ron nung ber tu an nia wangin an ring hlel kher mai an hanin dop chhota ka ero chuan an nu pa chuan an phana sa hle thunga police te chuan an en thlak chun zom zel tur thu hrilin an ho san tari ani chuti lai chuan Father Sebastian ate pani kha ron langin police ho hna chuan aru ka je ka te in an lo va check thu an soya meiche magazine a Vanessa lem chuan na le ui thalak vel an ron hon nol mai enga tan tak niang mo chuti lai chuan savathi pakhat thi an kara ron tla thut mai le chu sawa chu an han en chianga ataksa chuan chin chiana engemoni takhi an muta an thil mo wang chuan an case boy puilai me ka po supernatural thil engematak a in rol nge yani an ring het tabur mai ani chumi zan chuan Vanessa room atangin thom mak deuh dewaron chuak le a unaw nu Marjorie le midang te chu en fia turin an kalngal room chung an vathlen chuan tu ma mu tur an lo om si lo uluk takin room chung chuan han thlek kwal vela chuti lai chuan jeka ke chu khum hnuai tang hian kut pani hian aron pot ta thut mai le jeka chu khum hnuaya a pot lut ta daya an thil mo wang chuan a tua te po chu an chi ai hlom hle anu dewa chuan engtin tinemo jeka chu aron wak chuak lol mai chuta Vanessa aron lang le thut boruaka ain tikang zui rapum hian anui de war renga an hlaulu tuk chu an trim sung mai ani room atanga tlan chuakin police an khola minute tamaral ma in police le father te pani po an ron thleng chop chil ve ngal Father Sebastian ate chuan Vanessa chu hruin an thlung beta chuti lai tak chuan Vanessa in nawala vei zui hran laklo lai in a chang chiat thlak khop mai doctor ko na hunom to box si lo a unaw nu Marjorie chuan tlom ngai chuin hlau chung in naw chu a char sak tangot mai ani jeka tenu pa chuan naute melan muta ka chuan an hlim kher mai amai ro chu Vanessa chuan nawaron vei thun zom le ta phira pai po an hresi lova chuta apum chunga tang chuan omak tak tak hi an hre chun zom bok Marjorie bok chuan puile an tuma amai ro chu naute melan han muta ale hlauna in na tuam hal au chiam chungin atlan cheta dai maya ti ngai na dang om to hek lo le jeka chuan tlom ngai chua tak mevin naw chu a char ve ta ani be sei lo dewin naw te mel chetak hi aron piang hlol mai asual em le ngala aron chua phata tangin jeka chu se tumin a be ngal pop popa an vai mai chuan an boi ta nuai mai ani chuti an rik lui lai chuan naute chu alo biru le daya thok le khata police officer pakhat chu ron zuanin ase ta thut maya a thren pa chuan naute ka hluma tumna lama police chu a ka rum phale ngal chuti lai chuan Marjorie chuan Fresnel chu annote felzo kha poma
man mo theyang bera tlan chuak ngal turin alo hril ve bok amai ro chu naute sual bok kha aron chele a Marjorie chu aron se hlum vele tadai mai ani Father Padrigo po beichhun zom le in a se hlum vele tamaya Jack amangang chuan a khon warda na feiang takha va phor chuakin theito pana in naute sual zet mai chu an vit pop maya thok le khata naute chu mei ala changin akangral tadai mai ani atuka chuan an kota ti khochang soin an ding khom laya Fresnel chuan Vanessa u naw nu thina chu poyati pui thu te soin alo hnema Father Sebastian ero chuan an chunga thil thleng te chu theihngila beiseina nen hlim taka malam pan chhun zom zel turin alo fui ve mek bok Vanessa chuan an naw te hmingatan Sebastian Fresnel asata ani Father Sebastian kalliam hnu chuan Fresnel chuan wi ek tharlam deuh hi a hmuhlol mai ui thlasang emaw an ti thin kha alo sang lo top tia hra chuaka ara trepa wang chuan anui deuh huwa le ngal chuti lai tak chuan motor chak taka tlan hian aron suleng lop maya van duai thlak takin athi ve tadai mai ani video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron chilve thin don nia